October tha kumsang ni somani a thlona atang chomi pa pakhat chu man hmu taka ron chhuakin a hmela chuan lungai na nei emaw veini ni om po hian alang lova ti chuan nui hmel nel omna uzet pu chung chuan airport chu chho san tum in taxi a chuan a chuang zuya ani na taka chuan apoi khoi chu ti fu in ti se thian poi sak nei mi alo hmel apu ani ber tin thlatam tak alo ra man to ani awang khan man chwa ani po hi a injin lo ba ka police te po in ruang char ma se tu poi khoi nge ani ti an hriat thar kha arin omna ubok ani ole tunjum kan video chuan poi khoi na lian li arap thlak tak khovel mi te bara khai tu phena thil in thup lian tak kan thler hawin kan ngai thlau le dona video te abula chang atop thlengin minlo thler sakin minlo ngai thak sak le cheu donia ole tunjuma kan case en ho tora poi khoi tu hi a fing verbekin a kepin tin te cho ngun thluk le fel fai taka ruap man ani china wangin no chui du te po in an thil chhuina konga chuan harasana le boina tam tak an to pharenga ma se wan nei thak takin police officer pakhat chuan poi khoina hmuna changa kilometer sang kha zanga a hla a thla alo lak fo chuan an nu chhuina konga chuan tangkai takin apuita a he thalak hi omlo se chuan tun thlengin khisi chen fil lo an nge yang le te chuan he poi khoina hmun hi Western Australia capital part the thleng ni in telai hmun hi Australia a mun lian palina ni ma se aram omna hmun ma le ram danga tanga kilometer sang chuang hla omani awangin kovela ram riang le maltia soichin ani thunga te chuan kumkalta atang khan he hmuna hian Chinese sakwa in supermarket te restaurant te le zerna konga te ma an son se me ma chu chuan China mi puite chu a hip ne in pem lut po an tam pha hle bok ani ma se he ramral mon mel taka hian poi khoina rap thak le khovel mi te makti thil chu a thleng tatlat mai an chanchin kan soitor sondani le zao no te hi Chinese no pa ni in padram dai fem mindari kho a cheng ani a kho sakhar sa lo le non nuam taka anom the chan po hi an ma ni tho chwa ni labin zao no chungte hausak nazar an zawang ani bera zawo no songtei pe hi China a sumdong tu company lian ta khautu ni in apa po hi sarkara mi puimo te jingami ani boka chumai ne lavin apate po hi sarkara mi puimo jinga afilor nia soi ni in aum zia bera chuan zawo no hi mi hosa chung kwale khosak nuam takatanga lo sei lian ti la adik per ome te chuan Chinese mi hosa chung kwa dang ang bokin zawo no le pa te po chuan an fa pazar na cho an ngai puimo in Australia rama le khazir turin an thona chuta chuan par dai fema mindari kho an tia chuan in nuam tak chena tur chu le sakin he hmuna chung ko in to khomna atang hian tona anu pui sundani nen hian anin tongta a ani ero hi chu kumsang khasakwa sumret pathuma khan layonin khwa China alo piangin apasal zawo a hian kumni lain anopanga ani ero apasal zawo ang chuan chung ko hosa ta katanga seilian ni lawma se ama to ka chuan anun chu nuam ati chin emema in international student ang thobin Australia chuan mahun eng sok nei turin akal ve thoboka te chuan alandana zawo le sondani hi keini mi zautian khwanu rat kan ti ang khani en mirama mani nam pui ngei mai han ton chu ato te tan pu thil thlaman thlak tak tur poni ome chutakara zawo chu zapui omlo khopa mi pamel thatak ni en ama sundanila me cheza omle mel thatak alo ni vele zel bok nen mangai na chuan thlutin kumsang ni pariata khan parat exhibition center a ropui takin tiam tlate anti beta a chutia ani nei hnu a po chuan non nuam tak chu an hmang chun zom zelta ani te chuan zawo chungte an hosa bok nen sumlama chuan lungai na reng reng tur an ne ngai lawa an du du na hmuna zen koi thenin eitur man tau tak tak te an e renga chutiang chuan mi tam tak te du thu sam non nuam tak chu an chen don thin ani ber chuta an hlimna ti bel cha tur chuan kumsang ni pakwa khan an fama saber ni tur hian chiki an ti chu ron piangin ani chuan chung ko ni tinuna chuan hlimna na sa tak chu ron thlenta a tin zawo no songtei pe phe chu a fa pa ti naw nei boy pui tur hian Australia chuan aron thlok phe ta ngala nimasila afa pa le amode chena a thlen hnuwa chuan annuna chuan non phung thar chu ron thlenin anu le mode in kara chuan boina ne chu an tong chowe chanta a atira kha chuan engkim chu thabek ma se
hunrei lo te a no pate in kara chuan khe chu ron am tanin zawo le sundani te la chu ante te atanga fatwa swal ve ve ani awang chuan anin kara boina te po chu chuan ati punlunin ati zol kai ta hle boka chu mai ba ka chigi ron piana chuan himna na satak ron thlen ma se alo rezel nu a phe chuan annun chu a ma zong aya boina le lungai na chuan ron chimin anin kara in hauna na satak chu a thlen pha fo maya chutakara chung an boina tibel chatur chuan zawo nu songtai pe chu anno pa in kar boina chuan duaya inrol tamma ma in afapala chu adik le dik lo po thler shan lovin atan ngal bur zel boka chumi ni wan chuan amau sundani chu mal tak le khor takin aum pha fu thin ani le chuan kumsang ni som april tha alo in her chawmi chuan an chung ko boina chuan je omlam pan ain zol kailam chu apan da sela anno pa in kar po chu siam that the ani tol owangin zawo le sundani te chuan in chen an rel thu tangi a sundani chuan afano chike chu shwaya mendari khwa a chhosan hnuwa part marlama balga khwa apartment lian lo tak lo a nun bol tan tha chu tumin an boina te chu tlanchia san tum chuan afano chu chaina a hunrei lo te tan a shwai pota ma se an thon tholung chia thlak tak chu a hmanga em afano chu seniang chaina a an ruk bo tang chuan an chan don ta tlat mai le chuan sundanin afano passport le document poimo zong song po about il vekti a sha chhuat nuwa chuan a thidang lek lek ta hiala tin he in ruk bo na phena hiya mi pakhat che aum thei de chu sha chhok ngalin chu a pasal hlui zawo nge kha ani chu ringtlatin chuta do thlan tur dang ne heklo le sundani chuan Australian embassy le Chinese diplomatic khawtu te lam chu apun hnuwa chan puina chu adil taringot mai ani le chuan anni lamina uluk taka an chui hnuwa zawo chuan arukin afano chike chu parta a shwai let le ti sha chwa anita a chu vele sundani chuan arang thei ang berin afano nei le tum chuan Australia lam chu panve ngalin ani rwal hian anu kangjia chini po chu afano le atuno te toy om tor hian Australia lama chuan akal ve buka nimasila zawo chungti ero chuan ol samte a antuno kaltir chu anlo phalbi khaulo chuan lam fasha te te siamin an chel khutlai ta zela chu mai ni lovin tu zo kin nge an fano chu enkolta angti boina chu punlun ta zelin hetia alandan mai a chuan no pa in chen satlia le an fano enkol tu tor po ko tina a real fil satlia tur ang mai khani a ma se an boina chuan chin fel ai chuan zolam chu pan ta zelin anno a phei chuan thisen in chhuana hial te a thleng tan tatlat mai September ni somthum kumsak ni soma khan chiki chu api songtei pe chuan ni lenga abula hun hmang tur chuan a shoya zan lamdar sari le achun vela chuan sundani le anu chu an chen apartment a chuan let le in karasa ankar anda thaton ve lai tak chuan Mitsubishi motor chu let le na tur omlova an kong dal zonga rontlanin chuti lai tak chuan Mercedes silver rong chu aron tlan ve bok nian aron dang chepta a chuta sundani no chuan thil dik lau om ti chu shekngal thuain thil sha chang thwa chuan kar atang chuan a chuak tak ngala ma se chet po alak ma chuan mi pa pakhat chuan ron ve da thutin dimna tel mia lo hian tu bo lian thatak mai chuan alu a chuta pop maya chuta ron ve tu la chu palian le taksa thatak ani bok nian sundani no chuan in Vietnam ti thei engma chu nei lawin yesin luang nge chung chuan leya atlu tarwai roya chumi hnuwa chu pa vek chuan chimte kingin sundani kar chungal om chu wa panding ngal in chuti lai mek chuan sundani chu laule thlabar tak hian tan puitu alo aw chem boka ma se chana reng chu amu se lo chuta twal thatu chuan dimna le zangai tel ho lovin sundani chu chemte chuan voitam tak avi hnuwa kar chunga chuan thisen chu apir ta se choya chumi hnuwa twal thatu chuan ati do te ati zo to hnuwa kar pakhata chuan zong lut le in atlan chhezui takngal ani te chuan hunrei po aral ma in an then om de chuan thil dik lo lian tak omnia sha in police lam chu an sha tir takngal wata nimasila police chu ram takin lo thlengal ma se sundani tan ero chuan atlai ma ma to ani mana abe seina lo nei ve te po kha thlabar tak le lungai takin alo thla fil diam to a chuti lai mekin sundani nu ero chu lo la tang fan fanin emergency treatment a hungal bok nen ba ne thlak tak main thina chu apum pel ta hlova ma se doctor da chuan ngai a ole the an be sei mi lo thung ani hemi hnu a hian part police ho chuan hu chuina chu an tan takngal cha chara
chuta an hu chui zelna chuan tual thatu chuan he poi khoina hi ngun thluk tak le plan fel fai tak nei masa ti ani ti chu hria takin amman ro a kut thla engma alan lo nan le chui zui na tur evidence om lo nan kut kor abun thlapani ti an cheta a ma se tu bawa thesen kai ero an che thei thung ti chuan an hu china kal zela zawo le sundani ti in kar thalo tak ti awang khan zawo chu police de rin hel ma sak ber chu ni lo thei talovin atuk zinga zona zo tur hian an chen in chu an ma pan tak ngala nima sila poi khoi lai khan zawo chu Australia omlovin anu songtei pele afano chiki te cha chu motor an lo om thung ani de chuan police chuan songtei pe chu zona zo ngalin ani chuan hlau thon nei mi lo hian afapa chu September ni som pakhata achung le lo tora chaina akal thole alaron le lo tho aseita a chu thil ti fia tor chuan police chuan record sang te chu an indik nowa zawo chuan September ni som pakhata khan Australia a chhosan ni ti le ala let lo te chu an chi chok le ta a de chuan he thil hian zawo chu filhim angin alan tir ta boka ma se zawo a ani no chuan to midangin nge sodani chunga hitianga non rong taka che dong ti chu police ril ro ti boy tu chu ani le ta ani de chuan an hu chena kal zela sundani chuan aru ka mel ma le mil lo te ani em ti de chu an chui da zela chuta an chui zel na chuan sundani chuan non mol mang ve tak lo mangin nel salon lian lo tak ani ve a in afano le english zer ti lo chu chian tlem ti chau nei in tuma mel ma le huat ani lem lo ti le boina ani om chun po chu zawo ni na anin kar chia ti hria chwa ani ta a chumi ni wang chuan police chuan poi khoina thlen lai khan zawo kha Australia omlo ma se anupui thatur khan midang arwai ni ti chu an ring heta bura ti chuan a pasal zawo chu chui le in chuta an chui thuk zelna chuan zawo chu alan angot alo ni don lo ni ti chu an che chuak le ta zela chuta alan dana chuan zawo chu German Shepherd uini ni in security guard lo tlem be tak angin alanga ma se ani na tik taka chuan zawo chuan company lian tak pahni alo nei ni ti le property te po pathum lai mai ani ti hriat ani a chu mai ni lovin car man to tak tak poi khoina thlen na hmuna an hmuang ti po kha lo niin chung zong zong tang chuan mi ho safapa do swal ani ti chu an che chuak le zelta ani te chuan sun ani po khan a pasal ho sak se chu sha in a pasal ne na anin chen po khan a fanu chung changa chuan custody a file ta ngat ngat ani kha chunama tanga thler chuan zawo che du dan tur om ang chu langcheng til tilin a ho sakna le asum te in sempui a chuan anu pui tha mai po kha thazo ka ngain a thata ni in alanga heiba ka hian zawo chuan beautiful street a massage parlor dor nei tu nian zo na tham tling in somna an lo nei bok ti chu an hu chwak le a an dora chuan kalfo thinin dor nei tu nian chuan in somna thuk tak an nei mel ba ka poi khoina po khan ai nam hnoi ve nge po an jing ta le a nima sila dor nei tu chuan chian satlia ve mai an ni thole inrol na tur engma anei ve lo tho chu asoi tla thunga amai ro chu police chuan zawo chu ring hel ve ma se chu tol thana ra phlak tak phen om chu ama nge ni md chu an chi chang thei bi khau lawa chu ti rol chuan police ti tur chu zawo diklo na highland emo tol thato dik tak zon chho chu ani le ta ani de chuan police chuan uluk le ngun thluk zokin poi khoina thlenna hmuna surveillance camera footage song song de chu an en chale ta beka chuta chuan lir theirin hel om pahni chu an hu chuak ta nge ya ma se zan ani to awangin a kar rong am chi a hmu thein a driver chu tungi ani ti chu a hria theilo thunga amai ro chu footage atang chuan Mitsubishi Carver chu voi tam tak poi khoina bul nai a chuan hmu ni in poi khoina thlen hun thleng po khan hmu tur al om renga heng zong zong hian plan fil fai tak neya thil ti ani ti chu ati chiang tel tel mai se nima sila thil rin hel om le an no chenu atana tangkai the chu footage atang chuan kar pahni ti lo chu an hmu chho bel the reng reng lo meya chu mai ba ka sundani nu la kha ni khoshelawa lo lo om rengin investigation po chu an dong chuan an kalpui hlei the ri lawa chumi ni ban chuan police chuan information kim chang jok mu in be sein zawo nu jok songtei pe chu zona zo thale do chuan thu an ti tli a ma se an ma ni chong do to thil chu a thleng ta tlat mai chuta chuan songtei pe chuan arukin October ni som pakhat kun sang ni soma khan atuno chiki chu
China a hroilet in an ma ni biak po theina zong zong chu alo ti chat vek maya hemi ni wang hian police chuan do thlan tur dang nei hek lo le poi khoina bul hnaya surveillance footage chu mi pui mu thei turin an tlang za ta a e thil an ti chho chan po hi tu emo pakhat talina footage chu an lo mu a thudik sei tura an ron pen chwa an be sei wang ani ti chuan an be sei angei mi pakhat chuan Mercedes silver rong chu kumsang ni pathuma mi Mercedes CLK 500 ani ti chu ron shek ngalin hetiang car hi model wang tak mai ani ba ka Western Australia po hetiang car hi somni chia register awm thu aron seita a ti chuan police chuan chu car chu an thres nuwa zawo ta nge ni ti chu nim nget in car chu an hreng zui ta ngal boka ma se an hu china tan chuan a tho hlok lim lo thung in heta hian ani port police hawin an nu china hian ma an son nawa an talok ti an sha chwana chu chuta an rin hil ber mai zawo chu chaina lama alo thlok fildiam to box sinian zona han zo wak ngai na chu aum ter selo chuta kara azin chwana la chu ama veng him to ni in police po ina man theina ngot dan le Chinese thulei tu te lampun ngot theina dan chu an nei bok heklawa ma se an be fe no chuan zawo chu an be pop theida hlau mai nima sila zawo ero chuan an pona song song te chu a hnol fai vek ba ka lo hnial fi thla thakin China a in beng bela nun thara nun atum thu te Australia le tum na reng reng ani lo thu te alo soya chu thil chuan an khe suilai po chu a top kharlam chu a hnai der ta boka chumi ni wan chuan police chuan zawo lama investigation an chun zom thei tak lawa chuan poi khoina hmuna Mitsubishi car var an hnuwa chuan in solving le in chuta an han chui chian le hnuwa chuan poi khoina le a che vela Mitsubishi car var ti le poi khoina chuan in somna an lo nei lo ani ti chu an chi chhuak le ta ma se chu chuan tol thatu chu mun hla taka tanga local ani ti le a car po kha poi khoina bul na ya register ani lo ani ti chu a hria chhuat tir le ta ani amai ro chu kan seita kan khan parthi ramal abul na ya khwa om de nen po a kilometer sang chonga in hlat ani a zawo hian anupui sundani thatur hian mun hla takami kilometer sang chonga tanga lokala anupui thata letle ngal tura arwai ni chuan chu chu ro man fel tak ni ngei turin an nga ya in he thil bo su hian police chuan til mu chhatar chu nei le in chuta chuan zawo khan September ni somni palia khan Chinese newspaper a munna zin tur Sydney atanga parzen konga driver amamo tho advertisement alo chhawtira chu chuan police rin helna chu ati zo le le a ma se September ni som pakhata khan zawo chuan Australia kha chhosanin China khan akal tak ta kem ti te ani chuan engatan nge ni somni palia tan driver kha a hayar ta kang ti te le ani ruknu September ni som thuma khan pol thana kha thleng bok sia chung zona te chuan police athlok chu a chok boy le tlat mai chumi ni wang chuan police chuan kilometer sang thum sakwa zeta hla Sydney atanga parzen konga chuan nu chui an tum le ta a eta an kong he abum bo wi ang rengin nolar bor plane an ti mai aram leilung chengchhia ta wanga thingkung reng reng po anom lo na hmun ani a ma se helai hmun ange hian an rin lo thil tak chu lo thlengin chuta chuan highway patrol officer lian pakhat ropa ta chuan September ni somthum zan kha a han ngai to let le a chumi zan chuan highway vela awa vela yin karwar ron tlan chu lo mu in ni rei lo te nuwa karwar chuan part lam chu aron pan le a chutiang chuan karwar chu alet le lam le akal lam a mu tho chu police chu lo shelin roba ta chuan thil thleng ngai zen zen lo ani awan chuan alo ring hel ruve deuh bok ne mi pa pahnih kar chunga anom lai chu thla alak sak ba ka anin to hunte po chu alo record thlap alo ni a chu mai ba ka police tena investigation nei le tura an bakal ma khan alo the ngil bang bang ni in asoi boka ti chuan police ten thalak an dong che chu thil mak le rap thlak tak chu ain tran chhole ta tlak mai chuta thalaka passenger thotna tho chu to dang ni lovin zawo nge ni ti chu hriat ani ta a hemi hnu a hian police chuan ngei dan le rin dan chu siam fil thei ta ngalin chuta alandana chuan zawo khan boina laka a him theinan September ni som pakhata khan Australia chhosanin China khan akal phuta ma se arukin Sydney a chuan let le in September ni somni palia khan a driver hire nen part lam chu an pan ni a chuta chuan anu songtai pe chena khan
atual thana manra tur te pokha apwa cha ba ka anbi ru zui te bokani de chuan September ni somthuma khan anupai sundani chu thatin chimizan vek chuan Sydney lam apan hnuwa China lama athlok pheile ngala heta hian police chuan Australia le tur chuan kompani che anei ni ti chu sha in chu passport lem mangin alut ani lo vek po in aru ka lut ani ti chu an thi theta a ti chuan thalak chu evidence atana mangin phalna lekha nen police chuan zawo chena in chu dap ta ngalin chu ta chuan a laptop a ni somni pakwa le September ni somthuma khan a games khelna account na alu ti mu ani a chumai ba ka a laptop webcam a chuan zawo chu computer ma a September ni somni pako jinglama a thulai chu alawin capture boka chu chuan zawo kha ano cheni na chuan abiru nge ni ti chu anem nge cheng ta le a ma se ano songtei pe ero kha chuan a fapa kha cheina a akal thole ala mule lo shim thu asoi khani a amai ro chu po chu do ta ni ti chu an che cheng ta le ani te chuan police chuan zawo chu engtin nge Australia alu thei ti shaturin Sydney airport record chu an chui cheng le ta a chuta an chui fe nuwa chuan zawo chuan a thian pa ani nei na po a thian atan a man chu a passport a man sak ti hriat ani a chuta chuan minglem iu ti chu invoin chu a thian pa nen chuan an mai fang alawin angbok nen olsam takin azen kwal thei thin alawni a ti chuan he thil hi evidence a mangzuin Perth police chu China police nen chuan zawo man tur chuan an thokho ta ngala ma se fin fian mu mal tak ala omlo awang khan zawo ero chu zalen takin China chuan lo leng velin Chinese police te po chuan a thil ti swal record reng an nei lo ba ka an man ngot thei bik lawa ni ma sila passport lem manga azen kwalna fin fiana an nei hnuwa ero investigation mu mal tak chu an nei theidon ta a chuta chuan mei thla kumsang ni sompali a khan Australia police ho chuan fin fiana thatak nian zawo chu anupui thatu le apizon thatum tu chuan an man theidon ta ani ma se an case boy pui chu a boy chuar le don ta tlat mai chuta chuan zawo chuan Australia khwale tuini na chu aloni fildiam to a sudani ero kha chuan China khwale tuini na ne chawa boralin chu thil chuan ati ha thlak le ta ani na taka chuan Australia mi in anrama Chinese khwale tui athati na ni a in kumsang ni pasari atang khan China le Australia chuan anrama raltlan emo wakwai te thonlet le na inrem na thuthlung lo sain to ma se Australia chuan apom ngai reng lawa chumi wang chuan zawo chu tlan che anga ngaya Australia a chailata na thonlet le ngut theida dan momal tak chu om theidalawin Australia sarkar chuan zawo chu an thon kerle chu an be sevia ba nima sila Chinese dan noi ero chuan foreigner in China rampo na poi khoina twar to chu China khwale tui ani chuan China chuan case 3 zau theida dan chu an nei thung ani ma se Australia chuan atira apum puilo hle thunga achan chu hunrei takal ta khan hitura in shemna ti bel chu an lo ti top to bok ne chu ramdang po chuan ti ve se an du awangin zawo chu China ko chuan hitura achung thu arel sak ngei po ringa ye chuan hun engemaw chen an boi nak nuwa China ram le Australia ram chuan zawo chuan engpui po khoi se hitura in shemna chu a mulawang ti in an rel thlutange nge ani ma se me thla kum sang ni sompalia khan Shanghai number 1 intermediate people ko chuan zawo trail masaber chu hongin chuta chuan Australia lam chuan fin fiana thatok tak ania ye chuan Chinese police chuan ngun thlok taka an chui zui hnuwa zawo chu twal thatu ani ngei ti nem hitin Chinese tan noya chuan dam chunga lungin tang torin achung tho chu an rele ta a amai ro chu he thil hi kumsang ni som paruk ma kha chuan mi puite hria theya puanzar ani lo shima chuti rwal chuan ko chuan zawo hian anupui nena in chenna kha pomdo lawin a fanu chungchanga po a ho sakna le asum te kha chan a lo ema bang khan anupui sodani kha ro mana fil fai tak nen a thati in thu to pan siam ta a China le Australia tangkop chuan khiso a top an khar zui ta ani te chuan poi khoi tu hi a fing verwek mai ani lawa ram pahni kha a chok boy hak theiba ka nu chuina kunga po a tran rwal tir pha nge ani kha heba ka hian September na somne pathum kumsang ni som barok sudani bora la tanga kumrok no khan Perth airport a chuan thilrin lo tak mai chu a thleng le ta a chuta chuan songtai pai zawo nu chu thlona atanga achuk cha chu Australia police den lo man ngalin
poi khoi tu dik takin shemna hmuto ma se songtai pe hian police te le nu chui tu te hna thu dik lo asoi nia rin hlel ani a tin afapa zawo kha chaina akalin alo le le talo ni in police hna asoi ani kha ma se ani na dik taka chuan zawo kha passport lem manga aron le le nuwa anupui atha ma khan anu chenina khan abiru phota chu thil an sha chhanu chuan songtai pe chuan thudik a hrengei don ti chu police chuan an ring het pur bok ani heiba ka hian songtai pe chuan do ta sai mai ni lovin sodani boral na khan ein nam hnoi ve ni in Australia police chuan an pu da boka nima sila songtai pe chuan an pu na song song chu a phat fai vek ba ka a fa pa poi khoina po khan ain rol ve mi lo thu a soi tla thunga he mai ba ka an lawyer po in zawo chu chutianga thuye passport limne na azin kwa lo thole toilet thama achung da sha tir chu aw mang lo hle thu a soi boka de chuan songtai pe chal chu tham ral tel tel lin thil maka chuan achang le ta a ma se engwanga kumtam tak nuwa Australia letlengi ani ti chu an so na lian ber ani thung a chan chu case an ti top nuwa khan Australia khole tuye chiki chu sarkarin alak nuwa Department of Social Welfare te kota enkol torin ahlana chuta songtai pe Australia atuno la le tora ale le ni chuan a thwai ani nge yang tin an tar lang bok ani ti chuan Department of Social Welfare hnoya enkol ani nuwa chiki chuan no pa fel tak tongin chung ko thar ani ta a ma se chumi te no pa chuan chiki chu apile pute motorin chaina an shoi chin ani ome ti chuan zawo hausak na kha asangin azaw emema ma se dam chunga chel tang tor ani se chuan engtin nge ati ta kang le ti chu kan lo ngei to mai theya a chan chu hei hi ani chiki kha zawo thisen kai ani nge wangin a hausak na song song ti po kha atne na hlan chhon vek ani a ma se van doi thak tak main sudani nu kangja chini ero kha chu thachuak theilawa a omba ka mani po in enkol hle theilawa omin ram tuile lovin aum chui pha ta bok ani ti chuan zawo khan apoi khoina kha filfai takle ngun thlok taka aplan ni in shema se thil pakhat a theihil vetlat maya chu thil chu eng anga fam ki ma kan ngai po hian fil lo na le dik lo na pakhat tal lo nei thau thinin mai pal pakhat tal alo om le nge thin ti hi ni a in he khi sa tang hian poi khoi tu kha finger vek vek ma se atopa man choin om le nge thina danin ashim le nge thin bok ti chu achiang le ome atobira chuan chiki kha chung ko thar le fil tak tungin apa hausak na zong zong choma se he thil rap thlak tak hian aril ro le angai to na ati boy chun som zel kan jengem nge nia nun bul thar tanin lim tak le thlamong taka ahun ahman chho kan jing zok in ngai dan te comment section nama in no sei ve le thau don ya